Bawlhhlawh chu a bawmah paih tur a nih vangin kan paih ange an kan thil ei na hi kan paih zel mai a ni chu hei tleirawl pathum in puan an lo tah mer mer mai hi an hmuh nawm tawp aw hei kan khua chhipphir ah hi chuanin kan tleirawl te kan thalai te nu valai deuh te hian tian puan an tah thin a hei an ni pawn puan an lo tah a. A nih maw khami kha kar khatah engzat nge khatiang puan kha in zawh ve? Pahnih te kan zo ve hman. Eh eh kar tin eh kar khatah pawisa lo lut a lo awm ve reng a tha lawm tiraw? Aw tha ve. Tikhan nih leh ram hna in va thawk em em lo ve? Thawk ngai lo aw. Puan in tah tawp a. A nih leh maw puan eh puan tah hi eizawnna tlak in ti em? Aw eizawnna tlak. Chuai maw kan en thin. Ui mawi lutuk hei. Saw lai mi sawn a zir tan ve a nu i pawn tiraw nui umm a zir tan a a u ai ti hian Ka lo zir ve ang kan pelin kan tang vanti zir tir ve ru i thiam dawn em aw thiam ang umm nu i pawn a zir a a te te lo hawi teh a ha rel mi puan tah chu I la thiam chiang lo deuh maw ni le kha? Thiam chiang tawh maw? Nu i saw in zirtir ve mi? Eh, amah pawn amah pawn la thu hrang ve thei thuai mai ang tiraw? Puan tah hi kan khuaah chuan hei kan thalai te hian ti hian eizawn nan an hmang a, a lo hlawk em em mai a ni. An chhe lo ania, an hmeltha ania. Tir chhawng ve zel a, la thiam lo te ti hian tikhian a kinah anmahniin an thu hrang ve leh ang a, puan bun nei hrang ve leh ang a umm mahse anmahni hi an lian em em lo va tikhan saw lam atang sawn pakhatin a rawn eh a rawn pawt phei leh ang a, an han zep zo ang a. In van fel reng reng em em a then te chu man chawi na sin an zir thin kha chawi miah lovin a mi zir a thlawn in maw in zir tir eh duh i van van nei tiraw tikhan in in fel hle mai a thlawn ten in lo zir tir a. Kan nula te ho hi kan tleirawl te hi an awm ve mai mai ngai lo ti hian puan hi an tah nasa em em a ni. An lawmawm mer mer ka tih vawiin chu he mite ho hi umm an chep bawk sia zir zirlai an lo la ve a nih hi hei. A rawng chi a rawng chi thlak khu mawi tawp a khu. A hrui kha sei mah mah anih kha mahse vuah vuah nen awm sia umm thla khat ang maw umm in tah mawi lutuk tikhan kar tawp a min lo pek ve leh a umm a tha hle mai ti hianin ram hna te an va thawk lo a pawisa ti hian an lo la lut ve reng mai a ni a hlawk lutuk puan tah hi puan tah hlawk zia an lo sawi zel ka kal tawh nah chuan ne i pawh hei puan lo tah mawlh mawlh mai. A hawi teh khatinge light kha i chhit chhunah pawh maw a puan tah hi mawi khawp mai hei hei chu i tan thar chauh tiraw a nih chu chu tun tun kar a i zo hman ang em engtik engtikin nge i tan. Nimin aw e naktuk zir tawp a ni tawh tun karah zawng hman dawn lo a nih leh hma i tah ho khaw maw kar khatah engzat nge i zawh thin zeh teuh ang kha mi e kha kha pum zeh chhuah tur ni em e a mawngah leh hma hetiang hetiang a tah hi chu a eng nge a sawt lo lutuk ta a mawngah leh a hmaah a tah thin a chuan a hrui pawh tam a. Mahse a man a to ve thung a ni. Kar khatah pakhat pawh tah chhuak se heti ang ho hi chu a man a to thung a. Nei hian hei puan mawi deuh mai alo ta a ni hi. A pi enteh chuan a puan tah hi maw a hlawk hi ti em? Hlawk ni mai maw? Tihian ani chuan lo lam hna thawk ve lo tiraw? Tihian puan a tah a tah mawlh mawlh mai a. Mahse tha lawm tirawn kar tina pawisa lo lut a awm phah a tiraw? Puan tah hi eizawnna tlak deuh mai a ni an lo ti zel a maw? Hei a tah nalh hle mai. Na i lo hawi teh a chhe lo ania a chhe lo reuh ania. A kawm mial mial mai a kawm hnehsawh tawh khawp mai a puan kawm pawh hei. Chipir chipir kan khua tha lai te hi chuan ti hian ih puan hi an tah mawlh mawlh reng mai a ni sum an lo la sum lak luhna tha tak mai a nia ti hian kar tin ih puan. hi an pe hlawm a ni. Mahse lo ah pawi feh kha tawm puan hi tah reng mai tawh. Vawikhat mah la feh lo maw puan a tah te chuan pawisa la lut reng a kar tin pawisa la lut tur a awm kha tha lawm tikhan a tah mawi em em mai leh nghal a hei. Kan khua tan pawh changkanna tha tak mai a nia kar tin sum a lo lut zel a tikhan. Puan la tute an lo kal a tikhan pawisa an nin an lo dawng a an thawhrim rah tihian chhungkua chawmna tha tak mai a lo ni nihai pawh tihian a pi te a pu te tihian chawm ve tlauh tlauh mai a ni kei chuan neha ka ti mai a marawh chu ih Jenny i an tia. Neha ka ti mai kei chu koh awlsam na khan maw naupang lai atanga kan koh dan atang khan Neha ka ti mai a nei pin angin engtin nge koh chutiang tho chuan chutia kan koh chu duh vak tawh lo va a hmel tha bawk sia ni hi chu maw a pi te a pu te ti hianin puan tah hian chawm ve tlauh tlauh mai a ni tawh nia i taihmak a ngai alawm. Engkimah pawisa hmu tur chuan tha deuh khan tah la tah tla tah tla deuhin i ta anga hralh loh theih loh kha a awm a maw thenkhat te chu an khawng thla tha duh lo thin a kha kha hralhna a buaithlak an tia chuvang chuanin eizawnna ah pawh rinawm takin mahni pawna kan ven duh tur ngei khan tah tur ania chuan hralhna kha a awm lo thei lo a ni khan puan la tute pawhin an la zat zat mai ang. A a enteh maw mi an lo lian tawh sia eng ang vel angin nge inchi eng zah veng ei tah dan tlangpui. Ruk thum leh ruk nga. Ruk thum leh ruk nga umm tunlai chuan mi an nu lian tawh pui pui an nih vangin ruk thum leh ruk nga te in an tah tawh a ni. Pui thingpui sen in rawh u tia hei. Min rawn siam a kan in chhin a a in nghal theih tiang tak hi kei chu ka duh a thingpui sen chu in nghal theih zel ka duh tui tui pawlh chawp ngai loh in a siam thiam hle mai engtin nge maw i va siam bik le kei chu ka tih hian a sa lutuk thin a maw a tawk chiah chiah mate in ve thin mah rawh engti a tawk chiah an in chhin teh engtia mate in chhin teh a tawk chiah em tharin chini kawr tai min lo siam sak a ni hi khi pawn a ei dawn thangbawi rawn in dawn lo mi hei chini chini kawr tai siam thiam nu a awm a hei. I lang duh lo ami lo ka Aw thang bawih i ve rawh. Hetiang pawh chuan thingpui sen kha i hria em han ti phawt chin la a in theih nghal a han in ve chin teh engtin nge a siam le siam thar chauh sia. Tui pawh sak a niang a. Nge tah kha senior maw tleirawl tah tur che lo e a a englo kha van tam em em enge enge kha aw a hrui kha va tam em em hrui engzat nge le. Eh mate a hrui hi keng hnem tawp a puan tah hian hei hi maw hei hi chu kar khat a i zo thei lo ang tiraw zo thei maw eh a nih leh kar khatah kar khatah pakhat hi mi zawh hetiang ang tah hian. A nih leh a dang i tah in kar khatah engzah nge i tah chhuah. Pakhat ang vel pawh hi ka inzat lo. Nili vel te tah then chu. An tah mawi em em hei. Ani puan tah hi maw hna dang thawk ta lo ta la i eizawnna tlak hi ti em. An kualna chuan hei mate nu leh pa te an lo awm bawk a chuan tharin thingpui sen Ih min lo siam sak a chini kurta hi a lo siam a tui hle mai saw saw lawngtlai lam atangin an lo en ngei ngei dawn a ni Thangbawi kuhva nei kuhva nei sial thei deuh mai a ni leh nghal a. Tikhan a din puan tah pah khanin bawihte kha tikhan a lo muhil ve mai a mi ani kar khat engzah nge hleh thei ang bulah reng tah theih tah ta la ih sangkhat man ni khat a i tang a a khai kar khat a i va tah chhuak hnem dawn ve mahse chu chu ih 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 an hralh na chuan a to ve leh tho ang tiraw umm sangkhatin a pe a maruat chu sangkhatin aw ni khatah pakhat. A tah ui kar khatah pawh chu a nih ani maw puan tah hi maw ih ih eizawnna tlak hi tih em eng ai maw eh ram hna va thawk lovin maw umm khai kar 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 tin te khan puan lah ah khan pawisa lo la lut reng thei dawn a ni chu a dini chu hei a puan rawng lah hi nalh em em mai leh nghal khawimaw i ziah lai kha. A nalh lutuk hemi hi sangkhat man hi kar khatah a ni khatah pakhat ata eh kar tin pawisa lak luhna tha deuh mai a ni chu hei kan vengah chuan hei umm favang a nia tihian hi an ti nasa em em mai a chu chu maw chumi vang chuanin hei kan tah lo avang khanin eizawnna tlak a ni em tih kha ka zawt duh che a bakah bakah maw kar tin te khan pawisa lut in la lut reng a tiraw chu chu lam chhungkaw chawmna tlak hi ni em le an ti fo a i hria em kan tah loh avangin kei chu ka hrethiam lo a maw a tah tute ka lo zawt ang ka tia maw a tha hle mai tiraw tikhanin umm ram hna te an va thawk lo a tihian puan hi kar khatah a dini hi hei puan tah a hlawk a ti hle mai a ni pawn hemi tuna a tah ang hi kar khat ni khatah pakhat a zo a chuan kar tawpah inrinni ah puan la tu te an lo kal ang a tikhan ani chuan sum leh sum tam tak a lo la lut thei a ni puan tah hi eizawnna tlak a nih zia min lo hrilh a thlir tu te pawhin puan tah hi chhungkaw chawm nan eizawnna tlak a ni tih kha in lo hre theuh dawn nia tiraw Adin. Umm a tah tuten an hria alawm kan tah ve lo kan hrethiam lo a maw hei lo kawm zung zung mai awlsam tawh khawp mai eh a nalh ri rai reuh hle mai. Te hi an tah that tluan chuanin heng te chu sawrkar hnathawk ai pawhin kar khatah sum an la lut tam daih zawk hi lo nia mahse hman a ngai ve a eirawng bawl te leh inchhungkhur che lo tan chuan puan tah hi a lo hlawk em em a ni umm amaherawh chu puan tah tu tam tak te hianin ka eng nge an tah khawng thla tha duh loh hi an awm a maw hei ven tlak mang loh hi hria em ih an ka sawi thiam dan chuan bandage ang deuh deuh a tah hi an awm a maw. Thang kha chu tha miah loh chuvang chuan eizawnna ah pawh hian hralh tlak maw ih mahni pawna kan ven duh ngei tur ang hian chung chu hralh loh theih loh turin a awm dawn a ni tiraw umm aw ni khat a tah tam duh lutuk chuan a then chuan an khawng thla tha duh miah lo ta marawh chu khang kha chuan hralhna lamah harsat nan tawk tho tho a ni tiraw khatiang ho kha chuan puan tah ah pawh hian rinawm a ngai em mai tiraw. Aw eiruk loh zel mahni kan kan duh tur ang zel a kan tih hian Pathian thu lo ni mai tawh rawh Pathian thu dang awihna em em tur awm hleinem aw chu chiah a la te pawh eiruk vek thei a nihna ka takah chuan a khawn thlak loh pawn aw a sawt ting a khaw an zu an zu khawng miah lo a an zu hnawl tawp a khatiang te khan an awm ta tah kha sawt amaherawh chu belh chian khanin a tah kha a nalh thei lo a han veng ila. Mawng lam te hi kung phut zel a maw khatiang tah thla tah a tlak that loh chuan an ni hi chuan hei hralh tlak zat zat in an lo ta a ni hi. Hei hi a dini puan tah sa a nia ih tunah khuan tah lai mek a nei bawk a hei hi puan hi kar tawp ah an pe leng a an pay leh chur chur mai dawn a nih chu aaa chuvang chuan a nia ih puan tah hi eizawnna tlak a ni em ka rawn tih na chhan chu maw in lo tah regular thei sia. Ka zawt si lo cheu a, ih chuvang chuanin puan tah hi eizawnna tlak a nih chuanin intih hmuh zel ila maw? Kan khuah chuanin hei ih kan ti nasa tawh tho na a, ih chuvang chuanin midang zel te pawn an lo tah ve duh thei ta. Hei hi ni khat hetiang pakhat khi ni khatah i zo em? Ih van tah chak em em. Hei pakhat khi ni khat a zo zel ta. Ih kar khatah chuan tam tak a la lut dawn a ni. Kha kha puan tah hi eizawnna tlak a nih zia an tah mawi em em mai leh nghal a, belh chian a dawl a. Ih hei a khawn pawh a tla tha em em a ni. Puan tah hi puan tah tute ah pawh rinawm loh nih hi hlauhawm tawh rawh. Mi rinawm mi rinawm puan tah a nih chuan a vengtute paw'n an hria a ni e eiruk loh kha. Chu chu lawm keimahni pawna kan ven duh. tak tura kan tah kha pawimawh a maw? A latu leh a leitute tan pawh iai awm lovin lo tah nalh khawp mai hei. Umm kar tawpah chuanin hralh leh laih mai dan si a, a khai ka awt ve hle mai. Puan tah chu ka va la maw? Tih en teh a lo hlep teuh tawh a i hria e. Hei hi au chhuan te hi puan tah ve a van mawi em em ih a mawng nei chi kha a ni em a nalh tawp khu hnuaiah puan tah tu nu ka zawh en a hei puan thui inchung lamah puan puan a lo thui thung a nih hi inleng nu nen ni a kha kha. Kawr tur a mi. Thangbawi chuan phone a lo en vel a. Thari thui tur i ngah em? Ui kha chu thangbawi kawr tur a mi a. Kha. Mawi dawn hle mai a. Thari thui a nih hi. Inhnuaiah a nau in puan a lo tah a, inchungah a u in lo khawng ri. Aw hei rami hian len buang nalh lutuk mai a lo tah a. Ram hei hi ih a zeh a tam sia kar khat i tah em? Kar khat i tah lo maw? Chuan eh. A man chu sawi zel chi ni lo a tiraw sawi lo ila umm tiang hi kar khat a tah lo a ni a ni leh maw umm puan tah hi ih regular tha ula ram hna va thawk lo hian eizawnna tlak i ti em umm a ni maw chuanin tiang ih. Puan hi i ta thin an tia, ram hna hi i thawk i thawk lo mi ti hian. Thawk vak lo, ram hna ai in a zia zawk ka tia kei chu eizawn nan hian maw. A tha zawk ka tia hmai atangin ka ti, ram hna thawh hi ka peih vak lo zawk. Ni e tiraw. Tia tih hi maw ka duh zawk, puan tah hi maw. Bakah kar tin pawisa in lo in lo la lut a tiraw, kha khan chhungkua chawm nan ti maw. In van i van tah nalh em em, a nalh tawp. Har dawn sia. Puan chei kha i tah tawh rih lo mi? Tah tawh rih lo aw. Puan hi zia zawk ka ti rih lo. Mahse puan chei kha chu i a vek a zeh loh kha nia. Hei te chu a inzep nasa sia maw? Hau tak leh zual dawn a. Ani puan chei tah lai khan kar khatah i kar khatah i tah zo em? Tah zo ve puan chei te chu. Puan chei pi chu a man a to leh nghal a. Hei ram hi kum tam tak a ni chu tihian puan tah hian ei a zawng a. Eizawnna tlak a nih zia hi ani pawn a lo sawi a kan khawtlangah tiang hianin hei puan tah tute a lo awm zel a hei aia changtlung zawka puan tahna na engkim mai ih kan neih ngei hi kan beisei bawk a hei kan thalai ten puan an lo tah nasa em em mai a eizawnna tlak a nih zia an lo sawi a ah la tah ve lo te pawhin. Ih hma kan lak a ah tual chhungah pawh sum sum vei vak a tam phah an tia puan tahna khua ah chuan hei ti hian ani pawn a hlawk zia lo sawi a nalh khawp mai. I rami hian thawh tan khan a tan a vawiin hi nilai thawh tan a ni ta tiraw a zawh chuan ih sangkhat man chu tun kar a ka zo leh hman ang a ti nih chu puan tah chu sawt khawp mai. Puan tah tunu. Bawihi puan tah pawh hei lo nalh hle mai kar khatah pahnih te ka hlep ta tia bawihi pawn hei. Mate pawn puan tah ka zir ve dawn e tia hei mate lo hawi la maw ka buai a. Puan ta lo zir ve dawn a nih hi hei. Aw tikhan kar tin pawisa i lo lut thei tawh dawn a i thiam te chuan sum lak buna tha deuh a ni dawn asin. Aw kawm chho rawh tikhan aw tikhan ti rawh tikhan aw tikhan aw kha a mu tur a piang chho dawn alawm a arh chho tur. Mate i thiam i inring e i thiam tawh maw khan khawh zawt zawt te kha a ngai nia mahse kar tin pawisa i la lut anga i hausa duh awm sia thil te min lei ve anga puan tah te chu hlawk alawm. Vawiin chu veng chhak lamah hei kan lenna lamah kut tah tur puan an lo bang a chhungkaw pa berin a lo bang a ka hmu fuh lutuk a hei thla ka rawn lak chak a nih hi an nuin a lo bul thut a hei pa in ti hian a lo bang a ni. Favang awl len te a ni a aw a lo vawng a hei nu in a lo bul thut a a lo vawng a umm pa pa ber in ti hian hei a lo bang a nih hi buh engzat nge in tah tawh tah tam tawh maw a nih chuan ani hian a mi ban sak ziah che e a van fel em em e. Lu hai duh viau lo maw in hawi tawn reng a kha. Hai duh lem lo ve kan ti thang tawh a. Hei u chhan te a ania hei hi pi ropui te an nupa in hei an lo tang rual khawp mai an ni chu hei kut tah tur puan an lo bang a nih hi i thiam lutuk khua lum ang a niang pa ber pawn kawr a ha peih tlat lo hei. Nia. Tikhan maw pi ropui han i zep dawn nge zep ang maw e aw i hralh thin a mi e kut tah te chu min an duh lawm tiraw a man te lo to tawh a. Tikhan hei umm ni e tikhan awm hmunah ram hnathawk lovin kut tah in ti hian a lo tah a sum sum thawh chhuahna tha tak mai a lo nih chu pa tan pawh tikhan thahnem ngaih te chu awl deuh tur a si ka peih lo a ti thin em. Maw ti lo maw a ka awih lo ka peih lo vawiin chu tih te pawh ka ring a ni hei ka han hmu fuh lutuk a an puan bang lai thla kan lak sak a nih hi a hlu em mai nupa in an lo tang rual a hei u ropuiin ti hian ih sum thawh chhuahna te vang a tia ti hian puan tah hian ti hian ah eizawn nan a lo hmang a nih hi tha hle mai tiang te hi ram hnah vak chu i thawk tawh lo a ni maw. Thawk ngai lo umm pawnah chuanin hei bag te in puan a lo tah bawk a kan en chhin ange hei bag te in puan a lo tah bawk a bag te hetiang hi maw ih kar khatah engzat nge i tah hman ang chuan ih ram hnathawk lovin i tah mawlh mawlh mai a eizawnna tha eizawnna tling i tih em puan tah hi hei lo tah mawlh mawlh mai bag te a nih leh maw tihianin ih kar tin puan rawn lan rawn kal ta chu chu kar tin hi engzat nge ih kar khat chhung hian engzat nge i lo pek ve thei thin. Pahnih pathum te kan lo hlep ve hman a. E chuti chu i kar reng pawisa i la lut a ni maw? Nia a ni ve mai aw. A van tha em em tiraw? Hna te kan thawk lem lo va, hian chhungkaw mamawh eng emaw chen kan lo tum ve thei emaw. Aw chhungkaw chawmna tlak i tih em puan tah hi? E tlak ve reng hle ang laiah chuan maw. Favang khua te a ni tawh a ti hian hei ram lamah te hnathawk lovin ti hian puan tah nan hun an lo hmang tawh a nih hi Bektei puan tah pawh khu nalh dawn khawp mai kung khaw eng tur chi nge senior ami? Senior aw kan rem danglam deuh mai mai. Umm Bektei pawn ti hian kar tin puan hleh tur a nei a lo nei a ihh kar tin sum lak luhna tha tak a lo nei ti hian. Chutah hei ka ka len mawlh mawlh lai sum dawng a lo kal a, kum thum a bat thei a tih sia, kum thum chu kan va mai dawn mi thianpa kum thum a bat thei i tih sia hei sum dawng a lo kal u chhan te en teh khang ho ka kum thum a bat theih chuan bak u aw thianpa kum thum em em bat te chu i phal a ni kan hmu fuh hlauh mai e khu extension te khu tha dawn lutuk. Kum thum bang u. Mate lo kal ru bat tur rawn zawng ru kum thum a bat theih. A fel e thianpa sumdawng hi. Aw. Pathian pawhin a zar a kan hralh thei ziak mai a. E in in hralh thei maw tiang hi a van lawm awm teh lul. Em em mai a. Aw. Chuan Ani hian electric bill te, ration card te, engemaw thil tul neuh nawi hi a lo tum vek a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. A fan tha tiraw chutiang te chu awm hunah maw tikhan nu ber bakah maw pa ho hian nu ho puan tah hi nuam an ti. A chhan i hria em? Nu ho hi in an awm a, chu chu nuam an ti lutuk asin. Puan i tah lo mahse hnathawh i ka phal lo na. Aa, ram chhuah te va feh daih hian pa ho lung a leng thin a an tia. Puan an tah hin lawm lutuk an tia maw? Nang pawh i lawm tlat. Bakah hei sum a lo thawk chhuak a nu berin. A lawmawm hle mai tak takin a ti rawh. Khatianga kut tah te in lo hralh thei a, eizawn nan chhungkaw mamawh hrang hrang a lo tum thei a. A hlu lutuk chu chu hlut na a ni, kut them thiam hlut zia hi aw. Sum kan siamna tur tam tak kha a ba a ngai dawn a. Aw aw aw. Ba lovin ti hian Pathian pawh a zarah leh Petrol tha zarah kan awm ve zia chu a ni. Keini te chuan tinah hian ti ve ringawt dawn ila heng kut tah te chu kan thiam reng reng lo va maw. Chu chu nia a hlutna hrim hrim u ropui te pawh kut tah ah tun tun hun thleng thleng a damna nei a ih an han tah thei te chutah an han tah chhuah te hralhna te han nei zel te kha a lawmawm ka ti a a ropui hle mai. Pathianin malsawm se han tah zel se la maw damna tha nen kha in tang rual a lawm awm alawm tiro. E kan fel em em tikhan nupa in inah puan in ti dun thei a a lawmawm khawp mai vawiin ah hian ka han kal fuh lutuk a hei kan laksak a nih hi.